Umm. Tun tumah chuan video tawi thlir hona kan nei leh lawk dawn a. Hei Zalen News hian a rawn post a, Facebook group hrang hrangah a rawn post a, a rawn thial nasa a ni. Zalen News hian September ni 13 a sorkarin Mizo damlai upa ber a puang a puan Pi Buangi a thi a rawn ti a ni. Pi Buangi, Pi Lalneihsangi, Pi Buangi tia hriat lar hi Ebenezer Medical Centre-ah awm laiin a thi a ni. Hei hi a kum a upa viau tawh mai a, meng pawh ni se kan chhiar phawt ang a, sawi zau ngai a awm a ni le, kan sawi zau leh tur a ngai ang aw. Zalen, September ni 27 san ni 25, chawlhkar hnih liam ta Mizo damlai zinga upa ber an puan Pi Lalneihsangi, Pi Buangi tia hriat lar chu Inrini zan dar sarih leh mi 55 khan Ebenezer Medical Centre-ah awm laiin a thi. Umm, tar thi a ni. Pi Buangi hi September ni 13 mai khan Social Welfare Minister Lalrinpuii chuan Mizo damlai zinga upa berah a puang a, kum 8 mi a ni. A kum a tam rem rem khawp mai a, Pathian malsawmna a dawng a ni tih kha a hriat reng mai a. Kum, an kum a upat Viau tawh chuanin Pathian malsawmna a dawng tih kha a hriat mai a, chutih rual chuan kum tama han dam rei te hi a harsa em em mai ni, tun ang lai chhanah phei chuan maw? Chuvang chuan i taksa ah i hrisel, hrisel tha takin a awm tih kha a hriat a, a lo awm viau mai lehlamah chuan kan Bible in 70 chahna avangin 80 tiin a sawi a, chumi pel rak Chumi pel thak khawp chuanin kum 800 a nih chiah chin ti hian a boral a ni. Veng hnuai Aizawl a piang leh Seilian Pi Buangi hi Mizorama an chhungkua Salvation Army zawm hmasa te zinga mi an ni a, a pa Thangchhunga Thangchhunga pawh Mizorama Corps Sergeant Major CSM hmasa ber a ni. Eh, a va ropui ve, a hmasa lampang pawl an ni. Pi Buangi hi Mizo zinga Rehabilitation Centre a thawk hmasa te zinga mi niin Behala Girls Home, Calcutta, West Bengal-a hmeichhe rah bitleu leh fahrah te enkawlna hmunah a thawk thin a. Kum 2022 khan Heritage Award buatsaih Mizo hmeichhe chhuan awm Women of Substance hlan a lo ni tawh bawk. Chawimawi phu hliah hliah An chawimawi ni tih kha heti laia a rawn post naah pawh hian a hriat khawp mai a, hei Pi Buangi hi Mizo zinga Rehabilitation Centre a thawk hmasa ber zinga mi niin a rawn ti a ni. A hmasa lampang a rawn lo thawk chawimawina dawng tura an tih meuh a nih vang khanin a dawn a phu a ni tih hi a hriat reng mai a ni. Hei kum 22 khan Heritage Award buatsaih Mizo hmeichhe chhuan awm Women of Substance hlan a lo ni tawh bawk a rawn ti bawk a ni. A hnuai berah hian Pi Buangi hi Tleivarpui ni a ni ang a, Pathian ni chhun dar khatah vui a ni ang a rawn ti a ni. Engpawh ni se, Pi Buangi hi kum 108 mi lai niin awm laiin a boral a, September ni 13 khan Mizoram sorkarin Mizo damlai zinga upa bera a lo puan a lo hriat kha a ni a, mihring chan ramah chuan a uiawm khawp mai tih kha ka rawn sawi ni ta sela, a kalsan tak a chhungte kan tawrhpui tak zet zet a ni. Tichuan, hemi hi tikhan kan duh tawk chho ni ta sela. Tichuan hemi zawhah hianin hei rukru lampang kan en chho dawn a ni. A zia lo thin khawp mai a, rukruk lampang hi maw zia lo tak a ni. Video kan en chho anga engpawh ni se heti laia an thu rawn post hi kan chhiar zuai ang a, tichuan video kan en chho ang. Zanin dar ruk vel khan kan kohhran biakin bul kan kohhran biakin bul dawrte a mi an pawisa dahna bag chu he tlangval hian a la a, a rawn tlan chhe lai kan kohhran biakin cctv in a lo lak a nih hi. Aizawl Presbyterian biakin a rawn ti a ni. Hei hi dawt dawt tiin a tawp mai a, ih a dang han chhiar tur a awm rih lo a ni. Umm pawh ni se khami kha ih a zia lo a ni. Hei zan dar ruk vel kha a ni a, ih Biakin bul dawrte a mi a rawn ti a ni. A zia lo khawp mai, dawrte an nih nak a laia khatianga pawisa te an ruk a, an tlan chhiat pui tur kha chu maw ih a mawi lovin a zahthlak tin a sual thlak a ni. Ama khawp mai sualna chi hrang hrang hi a awm chho zel a, hei cctv in Kohhran bikin cctv in a lo la fua che chu hemi video hi a sei lo a tawi a, engpawh ni se kan en lawk ang. Tunah khan dawr kutah thu reng a ti a ni. Dawr kutah thut reng chuan a thil tih tur kha hlen a tum tihna vang ve. Hlen a tum a ni ti rawh u. A rawn tlan che phei nasa khawp mai a, hmei a hnu a hnung lamah hmeichhe pakhat khan a rawn um nge kha kha ka hre lem lo a, amaherawhchu kan en leh chhin phawt ang. Amaherawhchu khi um phak rual a ni lo, amah khi a palen hmel ropui si maw, a palen hmel khawp mai, lukhum sen a khum a, an bek leh lawk nge aw, a rawn tlan chhe phei nasa khawp mai a. Eh engzat nge a a wallet ah khian engzat nge awm ang, a ruk ah khian engzat nge awm ang tih kha ih hriat a chak awm khawp mai. Engpawh ni se khitiang khianin ruk ruk te an la ching chho zel a, khawvel hi chu buaina buaina a ni khawvel hi maw. Chuvang chuan khimi a rutu khi chu man chhuah a chak awm khawp mai a, man chhuak sela a phu tawk hremna kan hotute hianin Police lama kan hotute hian han pe han pe deuh det sela maw? Ih a chak awm khawp mai kha tiang kha han pe sela duhthusam a ni. Khitiang khianin a vawi khat tihna pawh a nih loh hmel khawp mai a, amaherawhchu dawrte mi ber kher kha a ni leh bawk si a. Dawrte mi pawh ni rawh se, dawr liana mi pawh ni rawh se, hetiang ruk rukna hi thleng lo sela duhthu va sam ve khi a zia lo khawp mai. An in um a, a umtu erawh hmeichhia a ni a, mipa pawh ni se a tlan chak em mai a, um phak rual chi a ni lo maithei a ni, a tlan chak si a, a car hlawk bawk si a maw? A tlan chak bawk si a, a pen khi a hlawk a nia, eng pawh ni se kan en leh chhin phawt ang. Tlan chak a ni aw. Tunah khan dawr kawtah a thu reng a ti a ni. A tum a hlen. Tuna lan danah khi chuanin cctv in a lan a focus a, a cover dan a, a lo lak fuh laiah khi chuanin a tum a hlen chiang khawp mai tiang aw. Kha tlan chhe vang vang mai a, khawiah tak va hmang ang maw? Amaherawhchu amah khi man chhuak sela tih kha duhthusam a ni. Tunah pawh khan kha cctv in an en lai khanin An lo khawih chak khawp mai a, khawih an chak awm a ni hetiang hi maw? A buaithlak a ni. Awle, khami kha zan in daruk vela Kohhran bikin bula dawrte a mi pawisa ruk a ni. Khami kha Kohhran biakin cctv ina a lo lak fu a ni a, chuvang chuanin a lo lak fu ang ngeiin man sela, a phu tawk hremna pe sela duh nusam a ni khawp mai. Khami kha kan duh tawk chho leh ang a, tichuan a tawpna berah hian ralthuam thahnem tak leh a kaihhnawih Myanmar mi pathum an man tiin Facebook page ah hianin a rawn a rawn post leh a, hei hi kan chhiar leh lawk ang aw. Hetah hianin kan chhiar leh lawk ang a, umm a tih lampang hian aw. Heng ho hi an ni a, Zalen News hian a rawn post dan hi kan chhiar ve leh ang aw. Ralthuam thahnem tak leh a kaihhnawih ah Myanmar mi pathum an man a rawn ti leh a ni. Zalen September ni 27 sang ni 25 niminah khan Assam Rifles te chuan Kenbo bike pathum Myanmar mi khal atangin ralthuam thahnem tak leh a khalhtute an man. Assam Rifles te hian bike a tlan mi pathum te chu lo ti dingin an hnen atang hian Precision Air Rifles paruk, Shotgun 12 muzanga 80, Air Pellets singkhat sanga 4.5 mm Illuminated Optical Scope pakhat bakah dan phal lo thil dang kuvarah kg thum point panga zu leh Myanmar pawisa zu leh Myanmar pawisa Khiat nuai nga an man a ni. Myanmar pawisa chiang nuai nga an man bawk a ni. Bike khalhtu BMO kum 28 Chin State, Myanmar Fethaisa kum 33 Chin State, Myanmar leh Laibawi kum 37 Chin State, Myanmar nia inchhal te pawh inchhal te pawh manin thubuai an siam sak a rawn ti a ni. He man tur hi chu a nawm zauh zauh reng mai a ni. Mi pathum leh an thil man te hi Assam Rifles te hian Tuipang Police Station ah an hlan a rawn ti a ni. Heti laia paragraph pahnihna a Assam Rifles te hian bike tlan bike a tlan mi pathum te chu lo ti dingin an hnen atang hian Precision Air Air Rifles paruk, Shotgun 12 muzanga 80, Air Pellets singkhat sanga 4.5 mm a rawn tih te, Illuminated Optical scope pakhat bakah tih te hi hei kuva kg thum leh point panga zu leh Myanmar pawisa khiat nuaih nga an man a ni a rawn tih hi hemi an an pawisa chiang nuaih nga hi chu thu dangah lo dah ta ila. Khimi an silai rawn ken khi hralh ta sela an hralh to awm ropui mai si maw? An hralh to viau ang tin a man pawh a tlawm zawk zawk ka ring lem lo. Hei a that hlawm hmel em mai a, amaherawh chu kan hotute hi an duty hi an hnehsawh khawp mai a, an ti tha ka ti thin khawp mai. Thil dang dang te pawh ti hian an man deuh nual zel a, a tha khawp mai, an thawk tha a ni. Duty te an thawk tha in fak pawn phu khawp mai. Khami kha tun tuma kan en chho leh thei te ni ta sela, sawi duh zawng te kan lo nei nih chuan comment section lampangah khan kan lo sawi leh theuh dawn nia.